Awle ngaithlatute inzavain chibai leh vek ule. Tun tuma kan story ngaihthlak tur ngaihnawm tak mai ziaktu hi Havali Adam a ni a. Ngaithlatuten like leh comment kan lo hnuchhiah leh vek ang a. Kan story kal lai Sold to the Enemy tih kha rokhawlhna avangin kan rawn tichhuak chhunzawm thei dawn lo a. Ngaithlatute hriatthiamna ka rawn dil a, kan chhiar duh nih chuan FB lamah chhiar turin a awm a ni tih kha ka rawn sawi a ni. Ngaithlatuten like leh comment hnuchhiah leh vek kan tum dawn nia. Ngaithlang u le. Ka phone nghawr dat dat chu enin ka pick up a, lehlam atang chuan ka fanu aw ngei hian, Apa i lo thleng dawn tawh em? a rawn ti a, a aw tang chuan thleng thuai thuai turin min duh tih hriat hle bawk. Aw ka lo thleng tep bawihte tiin ka lo chhang a, Lo thleng vat rawh aw a rawn ti lang lang reuh a, Awle ice cream pawh ka lo lei che ania ka tih leh chuan lawm tih hriat tak hian a au chul a. A ute pahnih an rawn inrawlh zui nghal zat bawk. Ka fapa upa zawk Siamte chuan, Pa, Anu nen in inhmu em? a rawn ti a. A nau Zuala pawh chuan, A bazar a, a lo tih zawm zat a. Inrinni tlai a ni bawk nen a bazar ka ring sa hrim hrim. A nu nen kan inhmuh loh thu leh an veng ka tlan luh chiah thu sawiin inbiakna kan ti tawp a. Min hmuh rual chuan ka fanu chuan min lo kuah nghal chung a. Kar tawp hi pangngai taka hun kan hman ho theih hun a ni a, kan hmang am thin hle bawk. Ka fate tana ka thil leisak chu ka pe diat diat a, ka thlen atangin ka bul an tal chawt a, nuam an tih ang bawkin kei pawn nuam ka ti a. Ka pizawnin thingpui min lo lum a, kar tluanin office ah hna thawk thin mai la, kar tawp a lo thlen meuh hi chuan ka hahdam sawng sawng thin. Kun hniamin Bawihtei biang fawh zauh ka tum chu lo thle sawn a, A na a pa, i hmuihmul khan min chhun, a rawn ti pek a. Chutah Zuala chuan, Pa, hair machine kan neih kha hmet ila, a lo ti thuai a. Khi sukin ka bu nghut a. Room ah tlan lut nghalin hair machine a va la a, a phur tar tar khawp mai. Ka thut ngai chuan ka thu a. Zuala chuan min be melh melh chung hian ka biang, ka khabe leh hmuihmul vel chu machine chuan a nawr a. A len hunah pawh barber nih tum tlat kha a ni a, YouTube a lumet a en nasat thin zia te a sawi a. Chutia kan pa fa kan inbuaipui lai chuan a nu pawh lo haw a, kan awm dan a hmuh chuan mak ti hmel pawh pu chuang lo. I lo thlenna rei tawh em? tiin min bia a. Rei lutuk lo e, ka lo ti ve mai bawk. Zanriah kil ve nghal turin min sawm a. Ni dang ang bawk chuan ka hnial a, mahse ka fate zawng zawngin min sawm ngawrh em avang chuan aw ka pawh ta nge nge a. In lam be pawpin ka fate bulah chaw ka ei tur thu ka hrilh a, ka fate pawn lawm khawp mai. Kar tluanin inbe thin tho mai la, a hranga khawsa kan ni vangin inhmuh reng a har a. A nu nen hian kum hnih liam tak khan kan intha then a, kan inkarah inngirnghona em em awm si lovin kan buai ru reng a. Hun thawl inpe tawnin tun thleng hian mahni kawng kan zawh a, kan fate erawh theih tawpin kan enkawl a. A nu zawk a nih angin hetia bula kan faten awm vek pawh hi sawiselna ka nei hran lo. Zanriah kan ei kham a, sitting room ah ka fate nen kan infiam a, ka fate nen kan awm tawh hi chuan tu dang kan ngai bik lo a ni ber. Chhuatah pawn kan phah a, kan inbuan a, an ṭe chul mai. An thawm chu hlauri ni lovin hlim thawm a ni. Chutia engmaw chen kan awm hnu chuan Siamte chu pindanah va lut a, a awm deuh vang vang a. Pindan atanga lo chhuah chuan min rawn pan ding nghal chat mai. A mitmengah chuan thil engemaw a awm tih ka hre thei nghal. Pa, Anu saw dam lovin ka hria, a rawn tih chuan Zuala leh Bawihtei la kuah reng chung chuan ka che tawp chat a, ka tho ve nghal mai bawk. Pindanah chuan kan inzui lut a, kum sawm chuang ka lo khawsak pui tawh Jeneti chu kumah chuan a lo inkhuh hlun a, a pang ka dek chu lo sa var mai. Khawsik tur inṭam niin ka hria. Damdawi ei tawh em? ka tih chuan, Ei lo, ka ṭha ve leh mai ang, a lo ti sap a. Ka zawhna chhangna a en pawh min en peih lo. Siamte chu damdawi bawm la turin ka tir vat a. Chutah Jeneti chuan, Tlang hrileng ka kai ve deuh a ni maithei, a ti zawi sap a. Damdawi ka ei tir hnu rei lo te hnuah chhing a. Ka fate chu thawm bengchheng siam lo turin ka hrilh nghal bawk. Pindan atanga ka chhuah hnu chuan Siamte chuan. Pa, kei chu ka lo riak lo mai ang, a rawn ti a. Kar tira kan sawi lawk tawh angin zan inah hian an unau thumin ka bulah lo rian tum a. Mahse a nu damsam lo ta si a, chu chuan a rilru thlak tir te pawh a ni mai thei. Ka fapa samah chuan ka chul zauh a. A rilru put hmang chuan engtin mawni hian min ti hlim a, kum naupang te mah ni se a nu ngaihtuah thiam ve tawh chu ka lawm a ni. Zuala leh Bawihte erawh in engmah an sawi lo a, ka sawm luih chuan min zui duh tho in ka ring. Chutah Nunpuii pawh lo haw a, ani hi Jenedy nau a ni a, A u nen kawr thuina dawr an enkawl a, an zuar nghal bawk a, anmahni tawk an buai ve thin khawp mai. Min hmuh rual chuan min be nghal malh malh a, a u nen kan chen dun lai pawh khan tuna mi ziah ang reng hi pu a, a danglam ve vak pawhin ka hre lo. Pindanah lut lehin Jeneti biang ka han dek chu hma ai chuan a lo sa a, a sa hut hut mai. A khawsik a sang tih hai rual a ni lo. Damdawi ei tir leh mai ka rilruk a, mahse damdawi a eina la rei bawk si lo. Ka ei tir leh chuan damdawi a ruih ka hlau bawk si, rilru buai ru khawp mai. Chutia pang ka tawh kual den den chuan a rawn harh a, Haw tawh rawh, ka tha. Tham chal hian a rawn ti a, Ka la haw lawk lo ang, ka ti pangngai mai a. Min ngaihtuah chu naupang pawi bula rian phur tawh te nia, a rawn ti muang ban char a, a khawsik a sang bawk si, tawng reng lo se ka duh ni. Damdawi chu ka la leh a, ka eitir leh ta tawp a, a khawsik erawh kiam chuang lo. Hetiang hian a awm khat a, kan chen dun lai pawh khan a dam lo ngai mang lo a, mahse dam loh chhunah a dam lo na thin hle a, Pathian zara hrisel a. Damloh kawngah hi chuan ka buaipui ngai lovin amah zawk hian min buaipui chang a tam a, tlang hri leng ka kai pawn ani chuan a kai ve mai mai ngai lo. Enge ana rawn titu nunpui lam chu ka hawi a, a khawsik a sang khawp mai ka lo tih chuan rannung seh te hi lo ni nge tiin min lo chhang a, thil ni thei tak niin ka hria. Siamte te unau an mut a chhuak tawh lo maw? I duh chuan hruai haw tawh la, ka u hi chu ka lo buaipui mai ang, a lo ti leh a, ka inngaihtuah deuh vang vang a, dik tak chuan a dam loh laia kan fate han hruai chu nuam ka ti chiah lo a ni. Kar lehlam a riahpui mai an that zawk thu ka sawi a, mak tih hmel tak chuan min en a, sawi belh ka nei lo nangin ka rilru tur awm ang a hriatthiam mai ka ring. Siamte te unau bulah chuan ka phei leh a, a nu dam bawk si lo nen reh chhuahsan chi nih loh thu ka hrilh a, vanneih tlak takin nuar emaw ti tau hmel ka hmu lo hlauh. Chutah Zuala chuan, Pa nangmah lo riak la, a rawn tih chuan chhan mai dan tur ka baih vai hle. Chutah Siamte chuan, Nia pa lo riak rawh, Api te ka lo biang aw, a ti zung zung a, Bawihtei pawh lo phur nghal khawp mai. Aw erawh ka pawh lo a, hnialna thu ka chhak chhuak hek lo. Zan rei thleng chuan an kiangah ka awm a, an mutthilh fel hnuah Jeneti pawh rawn harh a, an bula ka la awm reng chu maka ti deuh ni ngei tur a ni. I la haw na nge? a rawn ti hniam deuh raih a, bu nghut chuan a pang chu ka dek leh a, damdawiin a chhawk a niang a dai deuh huai mai. Haw tawh rawh, ngaihtuahawm ka ni lo. Pangngai tak hian a ti hniam leh diai a, a dam loh khat vang nge ka hre lo, hawsan chu ka hreh ru tlat a ni. Naupang ho i hruai ka lo ring tawh zawk a, a rawn tih leh chuan kar leh lamah law law ni mai rawh se, tiin ka lo chhang a, a mitmeng leh awm danah chuan a hma aiin a harh deuh tih ka hria. I rilṭam em? ka ti sup a. Ṭam lo ve, a lo ti mai a, a hmel chu chiang tak hian ka en a, ani erawhin min en ṭha ngam der lo. Haw tawh rawh, i chhungte ni awm rei an ti lutuk ang, a rawn ti leh a. Haw pawh ka la tum hleinem, tiin ka chhang a, a nihna takah chuan ka chhanna chu engtin nge dawnsawn tih ka hriat duh vanga chutianga chhang chu ka ni. I ti awm ang lo lutuk, va haw tawh rawh, Ti nghal thuai pah chuan hmun dang a hawi a, enge ka sawi zui tawh bik ang? Engmah ka sawi zui tawh bik lo. Nunpui pindanah chuan ka lut leh a, ka fate pathum lo muhil bam hlawm chuan hun liam tawh min ngaihtuah chhuah tir a, mahse rei erawh ka ngaihtuah zui duh lo. Nunpui pawh lo la meng a, ka la haw lo avang te pawh a ni maithei. Zan chu rei zel a, ka inngaihtuah a, riah ve mai chu tha in ka hre ta. Ka thil tih ngai lo a ni a, kan inthen atang khan an inah hian vawi khat pawh ka la riak lo a, kar tawpah bak ka kal ngai lo bawk. Mahse tun tum chu kan hun tawnin a zir lo em a, ka fate kianga mut ve mai chu tha in ka hre ta a ni. Ka nu ka phone a. Ka riah tur thu ka hrilh a, I kal hian rei tak tak i awm ziah mai, engati nge riah te i tum, nupa in ni tawh lo va, thil mawi a ni miah lo a nia, a rawn ti deuh bawng bawng a, min ngaihtuah vang a ni tih ka hria, a thlirna lam atang chuan sawi dik lo a neih ka hre lo. Riah ka tum em em pawh a ni lo, Jeneti hi a dam lo a, tiin ka lo chhang a, a chhungten awm na nge? Mei neih ang reng tak chuan a ti deuh fak a. An awm thu ka sawi hnu chuan ka zahawmna ka hlauh telh telh thu sawi a, a sawi dik tih ka pawm. Mahse han haw san ngawt ka ngam chiah bawk si lo a tin ni. Thil chi hrang hrang a sawi kual a, kan inbiak zawh meuh chuan riah leh loh mai te ka rilruk a. Mahse Jeneti bawrhsawm hmel mawlh chuan riak lo thei lovin min siam a ni. Nunpui chuan ka riak dawn tih hriat hnu chuan a u bulah a mut tur thu leh Ka fate bula ka mut theih thu min hrilh a, kei pawh sawi ang chuan ka awm ve mai a, mut erawh har lam hret chu ni. Ngaihtuahna ka kawm a, khawvar dawn hnaihah ka chhing ve ta chauh a, ka hmai za mer mer chuan min ti harh a, ka men rual chuan ka fapa Zuala ka hmu nghal zat bawk. Pa, nizanah khan kan bula i mu tak tak em? Tih leh ka chunga rawn bawh chu rual a, Umm, mu tak tak e, ti thum supin ka bu nghut a. A ke pahnih leng deuh vak pah hian min kuah chung chung a, an bula ka mut avanga lawmzia ka hei lo a, a awm dan chuan min ti hlim hle bawk. Zan inah pawh lo mu leh rawh aw, a tih chuan ka khi suk a, hnai set sawt hian min en a, kuai dakin a nghawng ka seh fiam tur chu duh lovin a tal nui ar ar a. Kan thawmah chuan midang pahnin lo harh ve nghal bawk. A pa, min hmuh rualin Bawihtei chuan a ti a, a u chu namsawn tumin ka lamah a rawn bawk a, Zuala lah chuan a lo phal der si lo, a tap hman ṭhelh a ni. I nau ken tawh rawh le, tiin Zuala chu ka hrilh a, a awmsawn ve mai a. An unau chuan min si rial hian an awm a, Siamte pawh bang chuang lo. Pa, a nu engtin nge awm a? Siamte chuan a ti a, ka harh zawk nghe nghe. Pindan atang chuan ka chhuak a, Jeneti mutna pindan ka lut a, ani pawh lo harh tawh a. Chutiang huna min hmu chu mak ka ti hle a, kan fate pawn kan awm nan lo thleng phei har lo a. Nunpui pawh chuan awm rei duh lovin pindan chu chhuahsan a, Bawihtei chuan a nu chu bawh nghal chat bawk. Engatinge tun ang zingkarah te i lo kal duh, ngaihtuahawm ka ni lo ka tih kha, Jeneti chuan a lo ti a. Chhan ka tum lai tak chuan Zuala chuan, Nu, nizanah apa hi kan bulah mu sin, a lo ti zung zung reuh a. A nu rilru tur a hrethiam pha hauh si lo. A hlim hmel chuan a nu ti ham haih tingin ka hria. Hetei riak em ni? Tiin Jeneti chuan min melh ta kalh a. Umm, tih bakin ka chhang lo. Kan boruak a dang nghal hawk nghe nghe a, kan fate erawhin an hrethiam lo a, anmahni hnaih zawnga ka awm chu a lung ni lo ni berin ka hria. A that tawh thu te, ka haw hunah pawh tlawh ka ngaih tawh loh tur thu te chu sawi a, a lungawi lo tih hre tho mai la, ka rilru ah thusawi chu lut vak lo. Ka ngaithla liam vel mai mai a ni. Chu mini Pathian ni chuan ni lengin inah ka awm a, tlaiah Zuala leh Bawihtei kan inah leng turin ka va hruai a, Siamte erawh a nu bulah a awm thung. Zuala leh Bawihteiin kan bulah chuan ei nghal a, chaw eikhamah chuan an in lamah ka thlah leh thlap bawk. Jeneti nen kan inbe leh ta miah lo a, ka khawl pawn nunpui zawk zelin a lo chhan thin avang a ni pakhat. Nupa kan ni ta lo bawk nen ka ngaihsak a duh lo te nih ka ring rum rum a, mahse keimah zawk hian harsa ka ti tlat si ni. A tukah chuan mahni inbengvar chawpin ka fate pathum an school ah theuh ka thlah a, an ban hunah ka lam leh thlap bawk a, Jeneti pawh ka hrilh chuang lo. Nunpui erawh in a hria, a hrilh tho chu ka ring. Chutiang chuan kar tluanin hun ka hmang a, naupang school kal thlah leh lam chu ka tih turah ka dah hmiah a. Siamte leh Nunpui tangin Jeneti pawh zia chho zel tih ka hria a, amah nen tak chuan kan inbe zui leh ta miah lo. Zirtawp zan a ni a. Ka fate in ka thleng chu ka faten min lo bawr nghal laih laih a, Jeneti pawh lo awm a, a la khuh tih lovah chuan a dam tha pangngai tawh tih a hmel leh awm dan atang chuan a hriat hle bawk. An unau thumin kan in lamah ka hruai a, an tawng siam siam hlawm a, min biak an in chu ni ber mai. In kan thleng a, a pi leh pu ten an lo chiau au nghal a. Zuala leh Bawihtei phei chu a pi leh pute bul an tal chawt a, an hlim khawp mai. Pindanah chuan ka lut a, Siamtea'n min lo zui lut a, engmah sawi lo hian min kuah a, keipawn ka kuah let ve nghal mai bawk. A awmdan chuan ngaih a ti tha lo riau a, a pang ka dek chu dam lo bawk si lo, a ngaihna ka hre lo lek lek a ni. I mut a chhuak em ni? Ka tih chuan. Chhuak tep, ti sapin engmah a sawi zawm lo a, khumah chuan ka tluk zal pui a, ka taksa chungah a bawk ran bawk. A ngawih deuh vang vang hnu chuan a inbeng kang a, ka mitah tak chuan min en a, Pa, nizan khan a nu tapa a rawn ti chhuak a, a thil sawi chu ka beisei loh lam tak a ni. A dam lo leh mi? Ka lo tih chuan ka hre lo a ni maithei, a ti mai a. Chung lamah rawn tawlh chho deuhin ka nghawngah chuan a hmai a phum a, nghet tak hian min kuah a. Hman ang khan awm lei la ka ti e a pa, a tih chuan hmangaih taka kuah letin a bekah chuan ka fawp vang vang a. Kan fate zinga upa ber a ni a. Hman atanga kan khawsa ho tawh lo chu hrehawm a ti ru thin tih ka hrethiam nghal mai bawk. Reilo te hnuah Zuala rawn tlan lut a, phur zet hian a piin chhang a kan sak thu sawi a, a u chu chhuak turin a lo ko lawm lawm a. An chhuah hnu thleng chuan Siamtea thil sawi chuan ka rilru luh a, khatin khan a awm ngai bawk si lo, ngaihtuahna a ti kal thui khawp mai. Zan a tlai tan a, a pi leh pu ten Bawihtei an mutpui a, Siamte leh Zuala erawh ka bul an mu thung a. Anni pahnih hi chu naupan te ta ta tawh a nu tih lovah chuan ka bula mu thang an ni a. Tun hnu hian kan dinhmunin a zir loh avangin ka bulah an mu tam ta lo mai chauh zawk a ni. A tukah chuan nilengin ka fate nen hun kan hmang a, ruah sur cherh cherh a. Rilru ah Janet-i hmu lang deuh a, mahse khua chhe rih em a, ka thulh leh ta rih zawk mai. Naupang pawn hlim viau a, a nu hming an lam lo hrim hrim bawk. Chutiang chuan kar tawp kan khar a, kar thar kan chuang kai a, a ngai teh bawkin hna lamah ka tul leh hle a, enfiah tur leh ziah fel neuh neuh tur a tam a, tharum ang zawngin che lo mai la rilru kan hmang nasa a, chu chuan taksa ti chau a. Kul chauh a awl khawp mai. Nikhat chu office bang hmain kan nute dawrah chuan ka kawi a, a lo inṭhui malh malh a, min hmu chu mak a ti deuhin ka hria. Thil sawipui tur ka nei avanga peng kawi ka ni a, a dam lo atang khan mumalin kan inhmu leh lo a, kan fate kal tlangin ka bia tih loah chuan biak pawh kan inbe ngai mang lo. Thil sawi dun lawk ang, hniam sup hian ka ti a. Chutah Nunpuii chuan, Thingpui ka va lum ang e, tih leh thaw rual a, Jeneti erawh a ngawi reng thung. Kan fate hian tun aia ngaihtuahin mamawhin ka hria, ka tih chuan, Engei sawi tum? a rawn ti a, a thil ṭhui laia chat lak chuang der lo. Hetia nu leh pa kara hun an hmang thei lo hi ṭha lo i ti ve lo mi? ka tih leh chuan min melh chat a. A thil tih lai a tawp hmak bawk. Tha ka ti ring em? Tiin chiang tak hian min en a. Kan chen ho lo chhanah hian min mawhpuh miah suh, a tih zawm zat a. Chutiang zawng pawn ka sawi lo. Ka lo ti ve nghal mai bawk. Kan ngawih deuh ren rawn hnu chuan Siamtea'n ka bula thil sawi kha ka sawi chhuak a. A awm danah chuan thil ngaihtuah nei tih ka hre thei nghal a. A ni lo zawnga lak palh ka hlo avang chuan tawngkam ka hmang fimkhur hle bawk. Inthenrawttu chu nang mai nia, heng hi kan tawn turah ka ngai. A tih chuan hun kal tawh ka ngaihtuah let a, hnial ka tum deuh nangin a sawi dik bawk si. Sawi tawh lo ang, tiin a ngawi zui ta hmak a. Ka khawsak dan ka ngaihtuah zui rauh rauh a, dik tak chuan ka inchhir chu ka ti dawt ngam lo ang a, mahse ka awm danah hian nuam tihna ka nei lo a ni. Nunpui pawh thingpui nen a lo inchawi phei a, thingpui ka inzawh hnu rei lohah chuan ka haw a, Jeneti nen kan thil sawi kha ngaihthu tak lutuk loh ka tum a, mahse ka thei tlat lo. Zan khaw tai rek thleng chuan ka rilru ah a awm reng a. Kan inthen chhanah khan dik lohna chu ka nei ngei a, mahse mah pawn dik lohna a nei ve tho in ka hria. Ka ngaihtuah chian poh leh kan awm dan chu tha ka ti lo telh telh a. Kan fate tan ngat phei chuan a tha lo lehzual. Hmangaihin duat em em mai la, nu leh pa kar an khawsa lo miau a. Keini hriat lova an khua lo har ruk thin tur zia te ka ngaihtuah kai zel a. Kan awm dan chu tha ka ti lo telh telh mai. A tukah chuan hrilh lawk miah lovin an school kal tur ka thlah a, a nu pawn engmah sawiselna a nei lo. Mahse ka thusawi avang khan a awm dan a danglam deuh chuan ka hria. Chumi ni tang chuan an inah ka kal ta fo a, ka nu pawn min zilh phah reng fo a, kal fo lo turin min hrilh a. Mahse keimah zawk hi ka ruak tlat si ni. Tlai khat ka office bang chu an dawr lamah chuan ka tlawh haw leh a. Kan bang tlai deuh bawk nen dawr a lo khar fel vel mek a. Amah chiah ka hmuh danah nunpui haw hma nih ka ring. Rua tla cherh cherh reng a. Scooty ti nung tur chu ka thlah theih thu ka sawi a. Raincoat a nei pawn ka hre lo. A buaithlak mai mai. Tiin min hnial a, I huh vek dawn asin ka lo tih chuan nakin deuhah ka haw mai ang a ti leh mai a. Dawr kawtah chuan a ding a, amah chauh a awm tir ai chuan tiin ka chhuak ta nge nge a. I la haw dawn lo mi? A bula ka din rual chuan a lo ti hauh a, I haw hun hunah ka haw ang ka tih chuan min en chiang ngei mai. Nghah ka ngai lo, i duh chuan i haw thei a ti bul deuh hmak a, Ka duh lo ni mai rawh se ka tih chuan Engatinge hetiang hian i awm a? Tiin min melh chho ralh a, ka thaw deuh hap mai. A lam hawi chuan a kut pahnih ka chelh a, ka chet dan chuan a thawng tih hriat hle bawk. Kan inkar hi siam that ka duh. Ka ti chiah chu tal pit nghal a, ruah sur leh sur loh pawh ngaihtuah tawh lo. Scooty chu ti nung a, a inkhalh haw nghal nal nal a. Chutia an ni ber a haw tak si ah chuan ka inkhalh haw ve ta mai bawk. Zanah chuan an inah ka va kal leh a. Sawi dun tha ka hriat vang a ni. Zan dang ang lo takin ka va lang thut chu Siamte te unau an lo lawm ngei mai. Lehkha ka zirpui a, Bawihtei chen chuan ka bulah an thu kual thap mai. Lehkha zir zawhah ka infiampui a, chumi hnu chuan an mu ve ta chauh bawk. Ka kal chhan ber an nu Janet-i nen erawh kan la inbe mang lo a, a hmelah min lawm lo tih hriat hle a, mahse ka kal chhan chu tih loh ka tum phah lo. Tlai ka thil sawi kha ka uang lo a nia tiin bul ka tan a, engmah sawi lo a, ka thusawi chu hria ang pawn a awm lo. I lo inngaihtuah dawn nia ka ti hniam leh dap a. Inngaihtuah tulna ka hre lo. Hetia awm hi duh dan a nia, kan awm ta sa sa, awm ho leh tulna ka hre lo. A ti deuh fak fak a, a tawng ring lo nangin a fiah hle thung. Hetia awm hi ka duh danah ngai suh, a ni bik lo a nia. Ka tih chuan za lo tih hriat zet hian a nui hul hak a, pawnah chhuak chu ka zui ve nghal mai bawk. Haw tawh rawh, a tlai tawh. Kawta kan din rual chuan a rawn ti a. Min luhsan leh mai a tum chu banah chuan ka chelh a, a thing thla rang hle bawk. Hetiang hian awm suh, ka ngaina miah lo a nia, a ti chang deuh bawlh a, min en chiang hle bawk. Ka lut dawn, Muttui, tih a inher tur chu ka lamah ka pawt a, ka awmah chuan ka kuah bet chat a, talchhuah tum chu ka kuah nghet chauh thung. Min thlah rawh, ti mahse rilru ah thlah lam a lang rih lo. Ka bulah lo let tawh rawh u, in vaiin in tel lo chuan ka kim lo. Ka ti dam thluam a, a che tawp hmak mai. Talchhuah pawh tum tawh lo. Lohna tam tak ka nei tih ka hria, insiam that a chen ho leh ka duh ni. Tiin ka rilru dik tak chu ka sawi chhuak a, ka paina rei tawh bawk nen. Ka veng huaiin ka hria. Ni lo, tih leh inlak hran chu rual a, min hlat deuh tak hian a ding a. A khawhar chang chauh a kan hlutna hretu bulah hian let ka tum tawh lo, a rawn tih chuan Janet ka lo ti hniam ruih a. I e, dik tak chuan tiin a chawl dat a. A mittui a tling pam bawk. Min hruai tur a i lo lan leh mai kha ka ring thin a, mahse khang ka beiseina che kha engmah lo mai a chantir a ni. A rawn tih chuan ka inngaihtuah a, phat rual lovin ka inthiam lo a ni. Chuvangin keini chu heta kan awm mai hi tha zawk. Awm dun chi kan ni tawh lo. Nakinah kan fate pawn an la hrethiam ve mai ang. Tiin a mittui tling tur chu khap let sawk sawk a. A thaw deuh hap bawk. A ta chhuak hle tih hei rual a ni lo. Hetiang lam hi sawi tawh lovang, awmzia awm lo. Ti leh pah chuan a inher a. Chelhria thil sawipui ka duh viau na a, mahse rilru nat lai a ni a, kaltir chu tha zawkin ka hria. Chu mi tuk atang chuan kan inhmu lo leh ta vang vang a, kar tawpah kan fate ka hruai tih loh chu ka kal zen zen ta bik lo a, Jeneti nen kan inkar pawh ngai reng a, kan kar thu siam that lam ka sawi atang khan min hmu duh lo zual emaw tih turin a awm a, inhmuh changa kan inbiak pawn rul tawk bakin min chhang ngai hek lo. Kan inthen chhan ka ngaihtuah let fo a, a rilru ka ti na hle tih pawh ka hria. Mahse ka tih hun laia kan awm dan kha a mumal lo em a, chuvanga awm hrang rih pawh kha kan ni reng a. Mahse hetiang em em a kan kal thui hi ka ring bik lo, ka ring lo tak tak. Hun kal tawh ka ngaihtuah chhuah chang apiangin khawharna chuan min rawn zem a, zep thu cheng mawlh lo. Khang hun lai, ka bula ka nupui leh kan faten awm lai kha ka ngai a ni. Mahni tawkah khan kan hlim ve em em a, mahse engemaw lai atang khan kan inkar a fel lo ru riau a, kha khan engkim a ti buai ta a ni. Khawi ang i kal dawn? In atanga ka chhuak tur chu ka nu chuan min ko ding a. Tunlai hi chhuak reng mai, i kal leh dawn em ni? A tih zawm zat a, a tawngkam a nem fahran lo hle bawk. Ka hmelah ka kalna tur a hmu tlang vek a ni mahna. Kal fo suh, i inphah hniam leh lutuk chuan an hmuh dan che dang daih mai ang. Nupa in ni tawh lo va, an ni lam pawn i va kal fo khan duh lo ru reng thei asin. Kei chu i awm dan hi tha ka ti miah lo. Hruai let leh te kha i tum a ni lo maw? A ti leh duh a, a tawngkam chuan mei a nei khawp mai. Lo tum pawh ni lai buaina tur a awm em ni? Ka ti bul ve hmuk a. Kha chen kan khawsa ho tawh a, hmeichhe tha ni lo tih te chu kan hre tlang vek alawm. Nang pawh ni hai bik lo. Khatiang rilru kha pu reng reng suh. A ti bawl bawl a. A tawng leh duah dawn a ka hriat avang chuan ka chhuahsan ta daih bawk. An in ka va thleng chu naupangin min lo lawm leh hle a, Zahzelah chhuahpui ka duh thu ka sawi a, a nu chuan a phal loh thu engmah a chhak chhuak lo. Hei chu hmana ta tawh tih dan a ni a, ka ruahmanna leh ka thil rawtah sawiselna a nei ngai lo a, tha lo a tih deuh pawn pangai takin min sawipui mai thin. Ka fate nen chuan kan inphur chhuak a. Zuala chuan, Pa, i lo kal ziah a, a nuam e, a ti bawrh bawrh a. A tawngkam te hlei hlei chuan chen ho leh min ti chak zual a ni. Kawngkama eitur zawrhna bulah chuan ka dinpui a, an duhzawng chu ka eipui a, naupang pawn nuam an ti viauin ka hria. Rei awm lo chuan kan haw leh thuai a. In lamah kan inkhalh haw a, in ka thleng chu ka ruak huai mai. Ka phone ka phawrh a, Jeneti ka call leh ta nghal a, a la lawk lo nghe nghe a, ka vawi hnih call na a la ve ta chauh nghe nghe. Engatinge phone i vawn la thei lo ve? A aw ka hriat rual chuan ka ti nghal bawlh a, Ka buai a, a ti mai a, tun ang zan rei tawhah a buai thu sawi chu ka awih chiah lo. Engei tih a? Ka tih chuan, Engatinge hetiang hian i awm leh thin ka buai ka tih chu a rawn ti deuh hlak a. I thil tih chu sawi a har viau em ni? Ka lo tih leh chuan a thaw hap a. Enteh, Baihtea dam lo va, i hnialna hun ka nei lo, a ti hul hak a. Ka thu hriat avang chuan ka thu ngil nghal zat mai. Baihte i dam lo a? Ka lo tih chuan, Aw, i chhuahpui kher a. A lo ti fan deuh raih a, a aw ah chuan min mawhpuh tih ka hre thei. Ka lo kal dawn, ka tih chuan, A ngai lo, ka buaipui thei, a lo ti hmak a. Ka fanu nia, ka lo kal dawn, ka ti tlat thung. In atang chuan ka inkhalh chhuak nghal a. An in ka va thleng chu khumah chuan Bawihtei lo mutpui a, ka chhuahpui avanga chutianga awm chu ni tih ka hai lo a, ka inthiam lo ru khawp mai. A nu chuan a rul tawp bakin ka zawhna a chhang lo a, Bawihtei mutpui chawt a, kan inbe mumal lo khawp mai. Zan a tlai a, haw turin min ti a, mahse haw ka tum lo. A chhan chu ka fanu ni a, keimah vanga dam lo a ni a, ka haw chhan ringawt thei lo a ni. A tul chen chen ka awm tur thu ka sawi chuan engtin mah min chhang tawh lo a, a lungawi lo tih erawh a hmel a hriat hle thung. Zanlaiah Bawihte i rawn harh a, min hmuh rual chuan a tap nghal a, ka thiam ang tawk chuan ka thlem a. A nu in damdawi eitir hnuah chuan a muhil ve leh mai a, kei leh a nu erawh kan muhil lo hrim hrim thung. Thil sawipui tur ka ngah a, mahse engtia bul tan tur nge ka hre lo a ni. Va haw tawh rawh, ka buaipui thei alawm. Zanlai a pelh fel hnu chuan a rawn ti a, ka rilru ah haw lang lo. Riahpui a ngaih chuan ka hreh lo hrim hrim bawk. Tlang hrileng a kai ve nih hi, i thiam lo a awm lo, a rawn ti leh a, ka inthiam lo tih hrethiam a ni ngei ang. Thil sawi dun tur kan ngah khawp mai, ka lo ti hniam dap a. Eng lampang? a rawn tih chuan kan chungchang mawle, ka lo tih chuan a ngawi ta hmak mai. Kan inkar hi siam that a ngai a ni. A nih loh chuan kan fate hian an la tuar dawn chauh a nia. Chuvangin ka bulah lo let tawh rawh u. Pangngai dap hian ka ti a. A hmelah chuan a inngaihtuah tih ka hre thei. Hetiang lampang hi sawi tawh lo ang, awmzia awm lo, a ti zawi sap a. Zan a rei tawh bawk nen kan tawng ring lo dun hle bawk. Kan fate hi ngaihtuah ve lo mi? Ka ti chu min melh nghal ralh a, min chhang miah lo thung. I tan pawh ka bula lo let leh tha zawk. Tunah hi chuan hnaithawk nasa mah mah ni, i hah lutuk bawk. Ka tih leh chuan tawi te hian a nui a, chau tak chunga nui lui te pawh ang mah zawkin ka hria. Ka lo let thei tawh lo, kawng thar ka zawh tawh alawm, nang pawn kawng dang i zawh tawh a, buaina insiam tawn lo hian kan fate chauh ngaihtuah zawk ang, a ti nem fan raih a. A aw ah chuan beidawnna khat ni berin ka hria. Ka bula in awm loh chuan ka khua har ka tih tawh kha. Ka awm thiam lo, lo let leh tawh mai rawh u. Ka ti pangngai thlup a, ka kianga let turin ka sawm na a, sawm ang pawn ka lang chuang lo. Kan tel lovin kha chen kha i awm thei alawm, i tuar chhuak thei em em ang tih te hian min chhang a, a mi chhan dan chuan awmzia nei hle bawk. Luhlul chhuah tlat lo hian kan fate chan tur hi ngaihtuah ve la ka ti deuh hlawi a, chiang zet hian min en a, min hrawk hrep duh hmel a pu bawk. Zawi muang chuan a hmel chu danglam a, ka rilru ha nia tihah bel lo hram teh a rawn ti sap a, a kut chu ka lo chelh vat thung a, kan mite intawng nghal chat nghe nghe. Ka mamawh cheu ni, ka ngai cheu nia. In tel lo chuan nun dan ka thiam lo, keimah hian kim lo a awm tlat a ni, tiin ka rilru dik tak ka sawi chhuak ta nge nge a, mak ti hmel pawh pu chuang lo. Nang chuan min mamawh lai chauhin min hre chhuak a, kan mamawh lai che khan khawngaih awm, awm hran kha tuman nuam kan ti reng reng lo. Rei lo te hnuah min hruai haw leh tur a i lo kal kha kan ring vek a, naupang pawn an beisei em em che a. Mahse hei, kum hnih lai a liam tawh, min ngaihtuah tak tak lo, nangmah chiah in ngaihtuah, a ti ta malh malh a. Hnial ka tum zet na a, hnial ngaihna ka hre der lo. Tunah chuan i tel lovin hei leh chen kan kal tawh a, hreawm tih chang nei tho mai la, kan thei mai ang, kan pal tlang thei em em ang, a tih zawm leh a. A tawngkam tin chuan min ti na a ni. Ka bulah lo let i duh tawh lo tihna mi? Ka tih chuan a thaw hap a, beidawng ngawih ngawih hmel hian min en a, rah chhuak hmel a pu bawk. Lo let pawh ni la, awmzia awm chuangin ka ring lo. Reilo te hnuah awm than i rawt le maw niang a, i chhungte lah in min mil bawk si lo. Keini pahnih hi chuan zin kawng hran kan zawh ngai a ni. A tih chuan ka thut hnaih a, kum liam ta ka chet dan at thlak tak avang khan ka inchhir a, tih thei erawh ka nei tlem si. Kei nena chen dun i duh tawh lo em ni? Ka ti leh ngat a, ka theih ka ring tawh lo, a ti sap a. A nih, min la hmangaih em? Tiin a mitah tak chuan ka en a, min chhahna hreh hmel tak zet. Min hrilh teh, Janet, min la hmangaih em? Ti lehin ka kuai dak riai riai a, a hmel chuan insum thei lovin min siam a, a hmuiah chuan ka fawp ta vang vang a, ani erawh chuan a dawh mawl tawp thung. Vawi leh khatah harh chhuak thut ang mai hian a inla hrang tuai a, ka chet dan avang chuan ka inthiam lo hnuhnawh hle bawk. Kan awm dan hi dik lo. Ti sapin a insiam tha a, kei pawh ka thu tha ve nghal mai bawk. Haw ila tum lo em ni? Kan ngawih deuh vang vang hnu chuan a ti leh a, chhan pawh ka chhang lo. Ka hma lawkah dam lovin Bawihtei awm reng nangin ka rilru ah thil dang daih a awm a. Dik tak chuan Jeneti rilru hneh dan tur bak a awm lo a ni. Kum hnih tal tawp kha ka tel lovin an khawsa a, a lo harsat tur zia ka ngaihtuah a, min lo mamawh tur zia ka ngaihtuah bawk a, ka lo dawn tawi lutuk kha ka ti dik lo a ni. Zingkhua chu a rawn var a, ka bul mai a Jeneti leh ka fate muhil bam hlawm chu ka thlir a, ka ngaihtuah chian poh leh ka inchhir a. Insiam thatna tur ka nei tih ka inhre chhuak zut zut a, ka thinlungah chuan a aia lian thil dang engmah a awm thei tawh lo. A bikin Jeneti hmel chuan ka rilru ti kal thui zual a, ka lo chik ngai miah lo a, ka bula awm lai ai khan a cher tawh zawk a, khamkhawp ei hmu lo ang maiin a lang a, ka khawngaih a, keimah vangin engtiang chiahin nge a rilru nat ang ka hre lo. Mahse rilru hahdam taka awm tir chu ka mawhphurhna a ni tih ka hre chiang hle thung. Ka haw tur chu kawngka pui thleng min thlah a, ruah sur bawk nen kal nghal mai loin veranda ah kan ding deuh vang vang a, nizana kan awm dan leh thil sawi kha lo ngaihtuah tha leh se ka duh tak zet. Mahse sawipui erawh a chi tawh rih lo tih ka hria. Ka kal tur chu lam ka hawi leh a, din hnaih pah chuan engmah sawi lovin ka kuah a, ani chuan min kuah let lo hrim hrim, a ding mawl tawp thung. Engkim ka siam tha ang, ka ti thum chhalh a, a mitmeng danglam zawk chuan inrintawkna min neih tir bawk. Chuta chin chu ka be ta fo a, min be tha peih vak lo chung pawn ka call a, a chhang lo ngai lo thung. Chu tal chuan ka awm a ti nuam thin. Kan fate chhuan lam a biak chang ka ngah a, a bikin zan lamah. Mahse chang hi chuan a hrethiam deuhin ka hria. A rilru ka liam thuk hman em a, ka tan chuan hmanhmawh vut vut chi ni lo. A tah tawl te te a hliam tih dam ka tum a nih loh chuan engtin pawn awm ila min haw ting dawn a, chuvang chuan a ngaihdan tur hrethiam ran chunga ka chet a ngai a ni. Ka awm danah chuan harsatna engmah ka nei lo a, mahse ka nu zawkin min khak ta fo mai. Jeneti sawisel loh leh keimah min zilh hau reng a. Ka nu mah ni se tawng tam tih chang ka ngah hle a, thil sawi tul miah lo sawi chhuah hram a ching a, a bikin Jeneti chungchang a tha zawngin a sawi ngai bawk si lo, ngaihthlak a ninawm thin khawp mai. Nimahsela thil sawi avangin ka tih tur ka thulh phah lo a, nitin Jeneti ka be ziah a, zantin kan fate ka be ziah bawk a, chu chuan ka awm a ti nuam thin. Ka thinlungah Jeneti leh kan faten ri lian telh telh a. Kan inkar siam that dan tur ringawt rilru ah a awm a, engtikah maw chuan hlim tlang taka kan chen ho leh theih ka beisei bawk. Zan khat an in ka va kal chu rin loh deuhin mipa pakhat a lo awm a, ka hmuh rual rual chuan ka sanghal deuh zak mai. Chu pa haw fel hnu chuan tunge nih ka zawt a, a thiannu pasal a nih thu sawi mai a, rinhlelh ka tum deuh ut ut a. Mahse rinhlelh thei turin a khawsa miah lo thung. Hei tak hi ka ngaihthat thin na a ni. Kan inthen atang khan mipa danga ngaihven awm ka hre ngai lo a. Kan fate chauh a ngaihsak a, kei ang bawka min ngaih ruk ve thin tho ka ring bawk. Mahse chu erawh ka rin thu leh ka ngaihdan mai a ni a. Tuna ka hlauh ber chu ka bula lo let a duh tawh lo ang tih mawlh ka hlau a ni. Sik leh sa inthlak danglam a, beisei lo leh rin loh tak maiin ka nu hriselna a pan chho mawlh mawlh hle a, BP sang a lo nei bawk nen tluk thut thut a ching a. Chutiang dinhmuna kan din avang chuan duh ang pawn ka fate ka tlawh tha hman meuh lo a, ka nu hriselna chuan rilru ti pangkhing thin hle bawk. Zan khat chu awm a nuam lo leh thut a, damdawi inah kan inphur phei a, tih theih kan nei tlem bawk si. Kan tih theih awm chhun chu doctor te kut a innghah tawp a ni mai. Chumi zan chuan Jenetin min lo call nghe nghe a, engtin nge ka nu chanchin a hriat ka hre lo. Kan inthen hnua min rawn biak leh hmasak ber na ni nghe nghe. Damdawi ina kan luh thu ka hrilh a, nuam a ti bik chiah lo aniang, lo tlaw tum thu sawi a. Nelna pawh ka nei chuang lo. A tukah chuan damdawi inah a rawn kal ta ngei a, min hrilh lawk tawh avangin kei chuan mak ka ti hran lo. Ka nu erawh chuan mak a ti hle nghe nghe. Ka nu eitur balhla leh dawnfawh a rawn keng a, ka nu nen pawh pangngai tak chuan an inchibai a, thil erawh an sawi tam lem lo khawp mai. Ka nu nen hian an inmil lutuk lo a, mi thenkhat chuan kan inthen chhanah pawh khan ka nu an mawhpuh a. Mahse kan inthen chhan dik tak kha chu keimah ka ni. Damdawi ina zan hnih kan riah hnuah kan chhuak ve ta hram a. Ka nu pawh pangngai chho ve leh mai a. Amarawh chu dam lo atang khan a zia zawi sawt hle thung. Thil engemaw hlek a tawng duat chin kha nei tawh ngai lo a. Jeneti te ina ka kal chang pawhin a hma ang khan min zilh ngai tawh miah lo bawk. Kan hun hman dan chuan ngai a aw leh tawh a. Ka fate hmu turin zan tin ka chhuak ta ziah a. An nin min lo thlahlel ve thin bawk nen. Ka tan chuan an kianga hun hman a nuam a. Khua chhiat deuh pawn ka kal loh phah ngai chuang lo. Zan khat ka leng chu ruah tam deuh mai chuan min dang ta tlat mai. Engmaw chen ka awm a, kum khatah ka fate nen kan mu dal a, a nu erawh che malh malh thung. Ka mit mei ru reng a, an zavai chuan ka bulah lo let leh tawh se tih chu ka thil duh ber a ni. A pa bulah lo awm leh tawh ula, in duh em? Tiin naupang ho chu ka bia a. Zuala leh Bawihtei chuan phur zet hian, Aw! an lo ti rual thawt mai. Siamte chuan, Min hruai dawn maw a pa? a ti deuh hauh a. A nu lam ka hawi chu kan thil sawi hre lo ang mai chuan a awm tak na a, a hre ru reng tih ka hria. A nuin a phal te chuan ka lo hruai thei reng che u lawm, ka ti sam mai a. Zuala leh Bawihtei chuan phur zual sauh a. Siamte erawh a naute ang chuan a awm ve miah lo thung. A nih kan pathum chauhin em ni min hruai dawn? A nui hruai tel ve dawn lo mi? Siamte chuan a ti leh a, a nu che lai pawh tawp chat mai. A nu hian a duh nih phawt chuan invain ka hruai dawn che u lawm. Mahse a nu hian a duh ngai a, awmze nei tak hian ka ti a. Kan fate hmanga hma ka lak loh chuan ka muangchang mah mah dawn a ni. Nu duh la, Zuala chuan a lo ti thuai a, thil awmzia dik tak an hre bawk si lo. A nu tan chuan a buaithlak deuh mai thei a ni. A pa kha fiamthu mai mai a nih kha, mu tawh rawh u, naktukah school ka la ngaih kha, tiin a tho nalh a, pindan atang chuan a chhuak ta daih bawk. Naupang ho chuan ka sawi mai mai emaw tiin zawhna dang min zawt zui malh malh a. Rei fe hnuah kan inmuttir thei ta chauh nghe nghe a. Naupang an mu fel ta maw tihah kei leh a nu chiah kan ni ta. Naupang an mu tawh tih hrethiam a niang, chetna tura zawng chawp ni berin ka hria. Engmah sawi lo chuan ka pan a, a hnung lam atang chuan ka kuah a. Talchhuah tum deuh nangin ka kuah nghet chauh a, a tang rei duh ta bik lo. Chutiang chuan sekhawn engemaw zah kan awm a, a taksa ka sik hian ka hahdam sawng sawng ni maiin ka hria. Ka thinlung hian a mamawh tak zet bawk. Min thlah teh, zawi sap hian a ti a, ka inla hrang riai riai a, a kalsawn tur chu darah ka chelh chat thung. Nichina ka thil sawi kha ka fiamthu miah lo a nia, ka ti thum sup a. Min melh chho ralh a, a hmui a han fawh mai ka tum chu thle sawn a. A rilru chuan min hnar mah se la, a taksa erawh chuan min hnar rei thei lo tih a awm dan atang chuan ka hria. Engatinge hetiang hian i awm tlat a, min la haw reng em ni? Min hrilh teh, ka insiam tha mai ang. Ka tih chuan ka chelhna atang chuan a tal pit a. Nangmah chauh inngaihtuah thei hi mak ka ti, tih leh pindan atanga chhuah chu rual a. Ka zui ve nghal chat bawk. Engei sawi tum, chutiang a ka awm ka hre lo. Veranda kan thlen rual chuan ka ti a, pawnah kan awm ta bawk nen tlem chuan ka tawng ring ta deuh. I bula let turin min duh tiraw? Min en kal chung hian a ti a. Aw, duh e. Ka lo tih chuan, A nih vawikhat tal ngaihdam min dil tawh em? A ti fiah raih a, ka ngawi chiang hle nghe nghe. I tel lo khan engtiang taka harsa in nge ka fate khawvel ka hmachhawnpui hrethiam dawn lo mah la, vawikhat tal ngaihdam min dil ka lo ring thin a. Mahse nang chuan ngawi i chuh tlat a, min mamawh hunah bak i rawn lang ngai lo a, keinin kan mamawh leh mamawh lo che pawh i ngaihtuah ngai lo. Chuvangin hei chen hi kan kal tawh a, inthen hlen law law zawk mai ang. Rilru i pik zet hian a ti a. Ka thil tihsual ka hre chhuak nghal zut zut a, pasal tha ka nih loh zia hrilh hran pa ka ngai tawh bawk hek lo. Hun min pe thei angem? I thinlung na tidam tur hian hun min pe la, ka theihtawp ka chhuang, ka tiam a che. Tidam ruih pah chuan a kut chu ka chelh a, a mittui rawn tling ṭiam ṭiam chuan ka khawngaihna a ti zual. I rilru tur hre miah lova kha chen hun ka lo khawh ral avang khan i ngaihdamna sang ber ka dil a che, ka lo mawl em atin ni. Ka tih chuan a hmui a pet fan fan a, ka biangah chuan a rawn tawm a, hmui khur dat dat chung hian dik tak chuan rin che ka duh, mahse ka hlauthawng tawh a ni, a rawn ti fan raih a. Vawi leh khatah che thutin ka kuah vawng vawng a, a tawngkam chuan beiseina min pe ka ti lo thei lo. I rinna hlawh chhuak tur hian eng pawh ka ti ang, ka ti thum chhalh a. A chalah chuan fawp zauhin ka kuah leh vang vang a. Ka beisei loh deuhin min kuah let a, ka phur ri ta zang huai ni mai hian ka hria. Chumi zan ka haw chu ngaihtha takin ka awm a, beiseina chuan ka khat a, insiam thatna tur ka ngahzia ka hre thar mawlh mawlh bawk. A tukah chuan ka office kal tur ka nuin min chelh khaw tlai a, amah ang lo takin Jeneti nen kan inkar thu min zawt teh hlawl a, a la ngai reng thu bakin ka chhang lo. Ka nu chuan inthiam lo aw tak hian kan chen ho laia hmuh mawh thin thu te, a laka lungawi lohna zawn reng thin thu te, a tirh kual nasat thin thu te rawn sawi chhuak a. Ka thu hriat chuan min thawng a, chutiang thu hriat chu ka beisei lo a, ka nu hnen atang ngat phei chuan ka beisei lo lehzual. Ka ngaihtuah chian poh leh mak ka ti. Engtin nge engmah ka hriat loh theih zawk? Khang kum liam ta chhung zawng khan ka hriat lovin ka nupui khan hrehawm a lo tuar char char thin tihna a ni a. Ka beng hriatah vawi khat pawh ka nu sawi sel ngai lo a. Lung nih lohna nei ve thin tho mah sela ka nu kher chu chhe zawngin a sawi ngai lo. Nilengin ka rilru ah Jeneti ringawt a awm a. Dik tak chuan ka ngaihtuah a ni. Kha chen kha ka hriat lovin a lo tuar thin a. Pasal mawl nupuite hrehawm tawrhna hrethiam miah lo ka lo van ni chiang em. Office ka bang a, an dawrah ka peng kawi a. A hmel ka hmuh rual chuan vawi tam tak ngaihdam dil nawn tur ka nih zia ka inhre chhuak chiang hle a. Ni dang ang bawkin a awm dan a pangngai a, kei erawh ka pangngai thei lo. Ka khawngaihna a zual zel a, a tawrhchhelna chu ka ngaihlu tak zet bawk. Ka thlah haw tur thu ka sawi a, ani pawn min hnial lem lo. Nunpuiin scooty khalh haw a, ka inkarin ka haw pui a. Ka car chhungah ngei a chuang duh ve leh mai te chu ka tan chuan lawmna a tling a, sum tam takin a lei theih loh lungawina a ni. Haw kawngah chuan muang changin ka khalh a, an veng lam pan mai loin fianrial ka pan pui a, thil sawipui tur ka nei tih hrethiam maiin ka ring. Hmun reh zawl zau laiah car ka ti ding a, pehhel kawi lovin tukin a ka nu thil min hrilh kha ka sawi chhuak a, ani erawh ngawi reng thung. Ka hriat tirh chuan ka thinlung hi na a, ka nupui thil tawn engmah ka lo hre ngai miah lo kha tlawk a inti a, kan inthen chhanah pawh khan i thiam lo a awm lo, ka thiam loh vek a ni, ka ti thum dap dap a. Ka inthiam lo tak zet bawk. I tan chuan pasal tlak loh mai ka ni tih ka hria. Mahse ka hmangaih che tih tal hi chu min hriatsak reng la ka duh ni. Ka tih leh chuan ka kut a rawn vuan a. Thinrimin min an khum hrep pawh ni sela ka phu tawk chiah a ni. Ka bula i lo let duh tawh lo a nih pawn ka nawr lui tawh lo che nia. Ka ti leh sap a, ka beidawn avang ni lovin ka laka ta zalen a phu vang zawk a ni. Kei leh kan fate min hmangaih tak tak a nih chuan ka lo let ang, a tih chuan a lam ka hawi a, ka hmelah mak ka ti tih hriatthiam ngei ka ring. Nizan i haw hnu khan ka inngaihtuah a, hmangaihna hi chuan nat chang te a awm a, hlim chang te pawh a awm bawk a, a pawimawh ber zawk chu hmangaihna avanga inngaihdam tawnna hi a ni. A rawn ti chhuak tiau a, ka lamah rawn awn pheiin ka awmah chuan a bei thlap a, a chet dan chuan min thawng a, min ti hlim em em bawk. Ring leh tur che in thutlukna ka siam fel tawh a, harsatna kan tawh leh nih pawn kan pahniha kan hmachhawn phawt chuan kan paltlang thei tih hi ka rin dan a nia, nang pawn i hriatthiam ngei ka beisei, a ti leh dat dat a. I sawi dik e, nupa hi chu thinlunga pumkhat kan nia, engkim kan hmachhawn dun tur a ni. Ka tiam a che, a hma ang kha chuan ka awm tawh lo ang. Tiin a hnungah chuan ka chul hliau hliau a, kan thut dan rem chiah lo mahsela kan boruak erawh a nuam viau thung. Chuan ka nu kha dem miah suh aw, keimah zawk hi mo nih ka tling lo ve bawk em a, min zilh thinna zawng zawng kha ka tan tha tur vek a ni, a ti leh siam siam a. Keimah hi ka indem ber, tiin thawk ka la ham ham a, keimah i pik tun kha tunah chuan a bo vek tawh a ni ber. Naupangin an hriat hunah chuan an lawm awm, ti pah chuan a nui hak a, a nui ri chuan thinlung a ti hlim a. Ka laka ta ka nupui leh ka fate awm hran tir nawn leh ka tum tawh lo hrim hrim bawk. Chumi ni September ni sawm chu ka tan ni hriat reng tlak a ni a, ka nupui fanau te nen bul kan tan thar lehna ni a ni ta bawk a ni. Awle kha tih zawng kha kan thawnthu ngaihthlak theih a ni a, min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai. Thawnthu thar ngaihnawm tak nen inhmuh leh vek kan tum dawn nia. A tawp thlenga min lo ngaihthlak sak avangin ka lawm e. Inzavain mangtha muttui hun hman nuam vek u le.